Kan thawnthu ngaihthlak lai Chain Romance tih Mafia thawnthu kha bung hnihna kan ngaithla leh dawn ang a, he thawnthu ngaihnawm tak mai ziaktu hi Papa fanu tih a ni a, ah an inphal takin a story te min chhiar tir a ka lawm tak zet a ni, bung hnihna ngaithla ang aw. Christy POV. Kawngkhar a lo inhawng a, mipa lian pui a rawn lut nghal zat. Min zui rawh le a ti chang fak a, ka zui ve mai bawk. Min thah an duh tawh ni ngei ang. Pawn lam min pan pui a, car dum lian zet hi a lo awm reng tawh. Misual pa kha a lo thu reng tawh a, min nam lut nghal rawk rawk. I kai ang anih chuan ka that nghal ang che tiin min vo a. Min tha tawh miau chuan engmah ka sawi thei tawh nang. Hmun thim lai deuhah chuan car a ti ding a, pawisa tam tham zet hi ka kut a rawn hmeh bel nghal chat. A ngaihna hre lo zeta a lam ka hawi chu hma lam a lo melh ngur. Za ngaihna a ngai rawh, chhuak rawh. Ka hmuhah rawn inlan tawh sung che a ti nghut a, min chhuah tum tak tak. Car dum min hlat zawnga kal chu ka thlir reng. Lawm tur chu ka ni ngei alawm. Mahse, ka nu leh pa te an tel ve tawh lohna khawvel a ni tawh tih min hriat thar tir a. Kal leh zel tur pawhin chakna ka nei tawh lo. Leiah chuan ka thu sawp tawp a. Ka biang a lum thla nghal pap. Tunah hian eng nge ka neih? Hmeichhe vak vai mai chauh ka ni tawh. Kan inah ka let a nih chuan khang misual ho khan min ti buai zui ang tih ka hlau si a. Pan tur ber pawh hre lo chuan ka ngawi ta ran. Beidawng zetin an pawisa min pek chu ka en ran a. Ka thianghlimna ka hralh ni berin ka inhre tawh. Sunny tiin ka phun sup. Ka kalna tur ka hre ta. Tho kangin taxi rawn tlan chu ka lo phar a. Eudor Street lama kal turin ka ti a. Sunny te in ka ngaihtuah chhuak chu ka lawm tak zet. Sunny te nen hian inthenawm reng thin kan ni a, kan kum pawhin ang. Kan inkawm nasa a, kan inngai thei lutuk. Mahse khawpui lamah a u hnathawhna vangin an pem ta kha nia. An kal dawn khan an awmna tur thleng kan zui ve a, chu chu ka kal hmasak ber leh hnuhnung ber a ni. Phone atang chuan kan inbe reng thin tho. Ka lu hai nguai nguai chu hrehawm ka ti tak zet a, mut tawp mai ka duh. Nula, kan thleng tawh e, driver in a rawn tih takah chuan ka harh zuk. Chuan man ka pek hnu chuan Sunny te in ni ngei lam chu ka pan a. Ka lu hai bawk si chu ka kal buai nak nak mai. Sunny te in hmaah chuan ka ding reng a, kan chanchin min zawt anga chhan dan tur ka hre dawn lo lutuk chu ka buai a ni. Hreh zet chuan doorbell chu ka hmet a, rei lo te ah Sunny chuan kawngkhar chu rawn hawng a, thei leh thei lo chuan ka lo nuih ve suk. A hmelah chuan mak ka ti ve hle tih hriat a. Tunah zinga ni chep tawh zawk a nia, mak tih loh ngaihna a awm lo. A tlai tawh ngaihtuah chuan an rawn hawn pawh ka ring tawh lo zawk a, ka lawm tak zet. Sunny tiin ka phun sep a, ka mittui chu rawn tla a. Harh chhuak thut ni awm tak hian ka lam rawn panin min kuah a. Hun rei tak hnuah hahdamna ka hmu ve ta. Sunny chu ka kuah let a, thlah leh ka hlau tak zet. Claire, enge awmzia? Engtin nge hetah? A ti nuaih a, ka khawhmuh chu rawn fiah lo telh telh a. Sunny chuan min au vak vak a, mahse ka chhang thei lo. Mit ka men chuan ka awmna chung chu lo var vet a. Thawhkan mai ka tum chu ka taksanna zawk avang chuan ka then sak. I lo harh tawh a, Sunny aw ni. Aw lo chhuahna lam ka hawi a, Sunny hmel hmuh hahdam thlak zet ka hmuh chuan ka lo en reng. Ka hmuh lohna rei ve tawh bawk nen ka ngai tak zet. I thi dawn emaw ka ti hman alawm. Lo hahdam rawh, doctor kan ko vang e tiin a chhuak zui a, ka nui suk. Doctor chuan thil ka ei that loh vang leh ka taksa chak loh thu sawi a, ka pawm thlap. Kha misual pa vang khan ka rilru buaiin ka na em a ni. Doctor chhuah hnu chuan Sunny chuan mit meng zawhna khat hian min melh a, ka lo nuih tlawn titih. Kan chanchin tlangpui chu ka hrilh a, rapthlak ti zetin a lo ngaithla a, a then leh sak thin. Mahse, kha misualpa chanchin kha chu ka sawi thui lo. Ka chunga thleng thei ka hre miau a. Chuan i nu leh pa ruang pawi hmu lova a tih chuan ka bu zeuh. Sunny chuan min rawn kuah nghal hlu hlu a, a nuam tak zet. Zan lamah chuan Sunny chhungte pawhin min rawn tlawh hlawm a, Nu Mary leh a pasal Reynold an hmel hmuh hahdam thlak ngei mai. Ka chanchin Sunny in a hrilh vek tawh a, min zawt tawh lo chu ka lawm lutuk. Ka sawi tam pauh leh ka rilru na zual zel si a. Police hnena report chu tha ka la ti tho, Pa Reynold a na tih chuan lu ka lo thing vak a. Kan ti thei lo. Kha misual pa tan khan zawn hmuh ka har dawn lo, min that duh mai ang. Ka nu leh pa ah chuan beiseina ka nei tawh lo. Mahse ka u ka hmuh ngai. Ai engtin pawh ti ila. Ka nu leh pa an rawn let dawn chuang lo. Chu bakah report tur pawhin an hming tak ngial pawh ka hre lo, ka ti a. Hrethiam se ka duh tak zet. Claire Bawihte, hahdam deuh khan awm phawt rawh. Nakinah kan sawi tha dawn nia. Tunah chuan i hriselna chauh ngaihtuah rawh, tiin ka chala rawn fawp zeuh va. Ka lo nui sup. Ka nu min hriat chhuah tir avang chuan ka lawm leh hnuhnawh. Ni tum hnuah, Bawihsuk nu, i chhuak tur chu ka lawmpui che. Sunny chuan thawveng zet hian a rawn ti a, ka lo nui nasa lutuk. Kha ni thum chhung khan min awmpui char char a, keimah ka awm a, ka suangtuahna kawm kha a phal lo bur. Mahse nuam ka ti. Claire, ina tih chu ka hria a, mahse bei hram hram zel ang che. Thil engkim chan tawh angin in ngai mah la, keini hi min nei tih theih nghilh miah suh aw. Chu bakah i nunna pawi la nei alawm. Hei bak ka hlu awm chuang lo. Thu tak deuh zawka tih chuan ka bu nghat nghat. Ni e, thih hi ka ngaihtuah tawh tur a ni lo. Ka nu leh pa khan min hmu se chu ka dam hi an lawm zawk ngei ang. Chuan kha tiin envelope hi min rawn pe a. Ka en chu kha misual pa pawisa min pek kha lo ni. Ka ta ni chuang lova ka ta angin ka en thei lo. Ka lawm e. Hei hian ka awm man kan pe dawn nia ka tih chuan Hmelchhe nu chutiang a ngai lo. Ka nu leh pa ten an ti fel vek tawh. Min chhang lo mai teh. An fanu ve tho i nih hi pawm mai rawh a rawn ti tuar a. Chhan pawh ka tum lo. A sawi dik ve miau a. Claire! Ka aw hria chhan deuh chuan ka hming a rawn lam a. A lam ka hawi chu lo ni reng bawk. Andy a ni. Sunny u nia. Ka u nen an kum a inrual ve leh chiah bawk. Kan naupan lai chuan kan inkawm nasa ka tih tawh kha. A nau ang chiahin min duat a, min en hrang ngai hauh lo. Ka bulah a rawn ding chu ka lo kuah nghal chawt a, ani hi ka ngai tak zet a ni. Engkim ka hre vek. Nuih luih tum lo kha, tum loh kha tha zawk. Ina nih chuan keimah hahdamna hmu turin ka duh che a ti sup a, ka lo nui hak. In la ril vel ve lutuk. I harh tehlul nen. Heng damdawi inah te i awm ve a a tih chuan ka lo ner nghal nang a. Min hre chiang mah mah. Car ah chuan ka thu lut a, an vai chuan min duat hlawm lutuk. Ka inthlahrung lek lek bawk. Pa Reynold chuan inah min lo nghak a, Sunny room ka tawmpui dawn a nih hmel. Ka chanchin min zawh belh lo chu ka lawm tak zet a, muang changin nun thar neih tumin ka bei tawh ang. Claire, kan fanu ve tho i nia, inthlahrung lovin i mamawh te sawi thin la ka duh nia, ka hnenah sawi zel ang che. Dam thlap a tih chuan ka mittui a tla lo chauh. Hei hi lawm sumin a lei theih loh an tih ngei chu. Kar khat hnuah Claire, zing atangin i luak reng a, i dam lo nasa viau a mi? Nge i rai zawk? Sunny chu nuih zat thlak tak tur a ni, mahse ka nuih a za ve hauh lo. Tun thla hian ka hun bi ka la nei lo tih ka hre chhuak nghal bawk. Nau ka pai thei lo, ni lo. A thleng tur a ni lo zawk. Sex kan hman khan indanna thil engmah hmang lo va, kei la inngaihtuahna chang pawh ka hre lo. Dawrah kalin test kit chu ka lei a, ka thin chu phu dut dut mai. I harh dawn ṭan riauin ka hria. Min kuah thuk pah hian Andy chuan a rawn ti a. Khawlaiah kan la awm reng bawk nen ka hau nghal mawlh mawlh. Engtik lai pawn ka harh reng lo, i sual thei em mai ka ti reuh a, a rawn nui suk duh chauh. Thin phu dep depin test kit chu ka en a, line pahnih ka hmuh chuan ka mittui chu ka dang zo lo. Bathroom chhuatah chuan ka thu sawp nghal tawp. Nun bul tan tumin ka rilru ka siam fel ve chiah a, buaina dang bawk maw? Harsatna hi ka lamah hian a chang ni berin ka hria. Vanduai bik ngawih ngawih a ka inhriatna chuan thih mai min duh tir a. Mahni inkhawngaih hi ka duh ngai lo, mahse tunah chuan engmah ngaihtuahna mumal ka nei thei lo. Heng zawng zawng hi Pathian ruahmanna la ni zel angem le? Vincent POV. Ngati nge? Tunlai hi i dik miah lo va nia. Kevin min biakna vang chuan a lam chu ka hawi a, ka chang buai peih lo. Zan inah hna chu kan zo ang, lo inring ang che u, ka ti nghut. Claire. Chu hming chu nitin hian ka hre nawn a, ka theihnghilh a ngai. Nep ka intihna chu a ni telin a zual bawk. Kha zana a mang ang hmel te kha ka theihnghilh thei lo. Ni e, ka hmeichhe khawih tawh dang nen chuan an inang lo ngei alawm. Hrep hian. A hlim lai ka hmu ngat anih chuan ka that duh mai ang. Ngaihtuah thui duh lovin ka hna thawk turin ka chhuak ta daih a. Claire, POV. Claire Bawihte, i tha deuh tawh maw? Kan chaw ei laia nu Mary'n a tih chuan aw tiin ka lo chhang vat. Min ngaihtuah lutuk hi hrehawm ka ti thin. Ka naupai chungchang ka hrilh lo Sunny pawh. Tunah hian ka pai tlang dawn nge dawn lo pawh ka hre chiang thei tawh lo. Inngaihtuah nasat ka ngai lutuk. Ka mi huat em em, chu pawh chu chauh pawh chu ni lo, ka nu leh pa min thah sak tu fa hi ka pai thei angem tih ka inhre lo tlat a ni. Ka la naupang ve bawk nen. Keimah enkawl tur chuan ka inring tawk lo a ni. Zanah chuan huanah thu in van dum raih chu ka thlir vang vang a. Thla pawh hi arsi in a awmpui loh chuan a mawi zo ngai lo. Amah te chauha awm hian a khawhar ve tho ka ring. Keimah nen ka intehkhin chuan ka nui sak a, ka nihna chu fahrah. Ni e, chu chu ka nihna a ni tawh. Ka pum chu ka dawm vang vang a. Naute, kei hi nu atana min thlan chhan hi ka hrethiam lo tak zet. Kei aia nu tha hmuh lang chuan i kal ngei ang tiraw? ka ti sup a, ka mittui chu ka dang thei tawh lo. Kei hian he naute hi ka veng him zo angem ka hrethiam lo. I chap em ni? Andy aw ka hriat rual chuan ka inhru nghal mawlh mawlh a, ka thusawi kha a hre em lovang chu maw? Chap lo ve, ka dam tha tawh a, ka harh leh zual tawh ngawt ang tiin ka lo nui a. A hmel atang chuan min awih miah lo tih ka hria, ka bum thei dawn lo a nih hmel. Dawt sawi van thiam lo, ka nui ta hak a, min hre chiang mah mah a ni. Lo kal la tiin a kuah theih turin a ban a rawn phar a. Nui sukin ka kuah nghal vang vang. Ka u bula ka awm ang mai a ni. Ka rilru hahna chu dam vek mai ni maiin ka hria. Claire, hmeichhe huaisen tak i ni tih i inhria em? I dinhmunah hian hmeichhe tam zawk a tir atang khan an tlawm tawh ngei ang. Mahse nang chu i ni lo. I beidawn lai ber pawhin i bei chang chang zel a, i nu leh pa te khan hmuh che sela an chhuang ngawt ang che. An naute duat kha puitling tawh lutuk hi an thinrim hialin ka ring. A thusawi avang chuan ka thaw hak a, ka huaisen vakna pawh ka hre lo. Kha misualpa hmaah ngat phei chuan ka khur ru der der thin kha nia. Ka bula i awm avangin ka lawm e, ka ti a. Ka hnungah rawn chul a, ka hahdam tak zet. Thla khat a la tling lo deuh a nih hi. Engkim a pangngai vek a nia. Mahse naupai lai chuan nu hi kan pawimawh tih hria la, in enkawl tha hle rawh aw. Aw hriat nuam taka tih chuan ka lo bu nghat. He naute hian min thlang a nih chuan ka tling tawk turah ka inngai a. He naute hi ka hring chhuak ngei ang. He naute pawisawi lo zet hi ka thih tir thei lo. Ka venhim turin Pathianin ka hnenah rawn tir a ni mahna ka venghim tlat ang. Sunny, nau ka pai a. Ka thusawi chu awih lo zet hian a rawn nui chhuak hak a, mak tih pawh ni se awm lutuk. Claire Johnson, infiamna hun a ni lo va nia. In prank tih vel hi ka ngaina lo. Kei pawh ka nui ta hak, mawl reuh lutuk. Sunny, thu dik tak a ni ngei alawm. Kha misual pa khan min khawih lui ka tih kha. Rilrunna zet chuan ka ti a, Sunny pawh ngawi ta vang vang. I pai lui dawn a mi? Claire, ti tla mai rawh. I nun a ti chhe vek mai ang. Mang ang zet chuan a ti a. Ka thian tha ber a ni a, min ngaihtuah tih pawh ka hria. Sunny, he naute hian dam a duh tih min hrilh asin. Tu pui mah sawi lova ka ti tla ngawt thei lo ni, ka ti sup. Venghim turin ka intiam tawh miau alawm. I mawl emai. He nu tawngkam tak hi chu aw. Min kuah a, kei pawhin nghet zetin ka lo kuah ve. Ka khawvel timawitu ten van ni chiang em? Naute ka pai si a, Sunny chhungte hi ka ti buai reng thei lo. Ka kal hran ve ngai a ni. Nau neih hma hna ka thawk ang a, ka misual pa pawisa min pek pawh kha ka khawih a ngaih hmel ta viau. Ni e, amah vanga awm a nia, ka hman chu pawina ka hre tawh lo. Ka pi, ka lo lei ange. In enkual vut vut pah chuan ka bula pitar awm bulah chuan ka ti a. Ani pawn kan tih fel vat tur thu sawi a, ka thaw huai mai. In ka lei a, he inah hian ka awm tawh ang, a lian reuh lutuk. Mahse chhe tawh lutuk. Thawm that a ngai nasa khawp mai. Mahse pawi ka ti lo. Keimah ngeiin ka duh ang taka siam leh chei kha ka duh zawk. Hma lam ka pan zel tawh dawn. Hun kal tawh kha hnung chhawnin ka hma lamah a eng lam chauh ka pan tawh dawn. Eng harsatna nge ka tawh leh dawn ka hre lo. Mahse he naute hian ka ven hi mamawh tih hi chu ka hre chiang lutuk mah mah. Tumah in an tih nat ka phal ngai dawn lo. Khawvela hmangaihna awm zawng zawng hi ka pe vek dawn a ni. Chaw ei laiin in ka lei thu ka sawi chuan an meng phawk nghal hra hlawm mai. Pa Reynold chu lawm lo tak zet. Claire, kan fanu i ni ka tih tawh kha. Kan laka inthlahrun hi duh tawk tawh la, a ti sup a, ka lo nui sup. Ni e, an lakah hian ka inthlahrung lutuk. Ka fanu chu min ti ve thin mah se, thisena inzawmna kan nei lo va. Ka naupai thlenga tibuai tur ka ni lo va ni. Pa, ka inthlahrung hran lo. Mahse, tihbuai reng cheu hi nuam ka ti lo. In bulah ka awm reng thei dawn lo va. Mahnia kawng ka la inzawn chawp a ngai dawn tho va. Tun hi hun tha niin ka hria, ka ti a. Min hnial leh an tum zet a, Sunny chu rawn tawng ve ta zawk, ka lawm tak zet. Ka naupai chungchang chu Sunny bakin a hre lo va, nakinah ka rilru inpeih hunah ka la hrilh veng chu. Naktukah min chei that pui rawh aw, tiin Sunny chu ka sawm a, a lo peih nasa mai. College a kal loh leh a bialpa nen an leng chhuak a, a ning ve ni ngei ang. Kum khat hnuah, Claire, snack lo lei teuh rawh aw. Sunny-in min kohna pawh chu ka hre lo der hmak a. Dawra ka kal hian thil hi min chah tel ziah a, ka buai phah thei lutuk. Kha, ninawm nu, ti vakin a hmaah chuan ei tur tam tham zet chu ka dah thla a. A nui ring lutuk te chuan min ti ngei zo vek. Ka fapa chhuata thu chuan min lo ban a, nui sukin ka pawm vat. Kum khat leh thla riat a ni ve tawh a, a fel tawh reuh lutuk. Hlimna nasa tak min pe a, beiseina thar min pe tu a ni. Hetiang tak hian hlimna min pe dawn tih lo hria ila chuan a tir te khan ka tih tlak dawn leh dawn loh pawh ngaihtuah lovin ka pai tlang ngei ngei ang. Ka hmangaih zia hi thu mai chuan sawi thiam a har lutuk. Sunny-in ka nu leh pa chhuahsanna chance tiin ka chhuah hnu rei lo te ah kan bulah rawn awm ve a, a tha phian. Ka awm loh changa nau awmtu ka neih phah a, hna pawh ka thawh theih phah. I kal khan chah tum ut ut a. Mahse tap lo leh daih. Kan nui dun hak a, he nu thusawi hi chu mak thei ngawt mai. Austin hi chu ka naute fel alawm tiin ka pawmna atangin a rawn la a. Ka fapa chu ka thlir vang vang, a van hmeltha tak em. Misualpa ang chiah khan a mitmeng a pawl ram a, kei aina chhun mah zawk. Ka pai tirh khan buaina ka nei lo. Hrisel takin ka hring bawk a nih kha. Nu Mary te pawn an hre vek tawh a, an thinrim deuh hman a. Mahse naute ber an hmuh takah chuan an lungawi ve leh mai. Min duatpui hlawm lutuk chu nuam ka ti a. Toys an lei loh leh an in lam an hruai phei reng a, ka buai tam loh phah. A lo pian tirh a, a hming tur min zawh khan ka bo tak zet a. Pa nei lo ang a ni si a, a hma hun tur te ka ngaihtuah thleng lo thei lo a ni. Tichuan Austin or Johnson tiin a hming ka phuah ta a ni. Ka ta chauh a ni. Pa a nei lo pawh ni thei, mahse nu hmangaihna zawng zawng hi a dawng ngei ang. Thil dang a mamawh lo. A thusawi hmasak ber chu Dada ti nia. Kha thu ka hriat khan ka na deuh. Mahse naute mai a nia, engmah hrethiam hek lo. Claire, doorbell a ri nia. Sunny aw vang chuan ka harh zawk. Ka suangtuahna ah bawk ka lo cheng leh ni. Peter lek chu lo niin kan thenawm pa nia a fel lutuk. Eng hna nge thawh ka hre bik lova, zawh pawh ka tum ngai hran lo. A palian a, a hmel a chhe hran lo bawk. Pangpar bawr lian zet chu min rawn hmeh bel chawt a, a tih dan thin ziah in cake min rawn pe bawk, ka nui ta hak. Hmeichhia angin min en tih ka hria. Mahse kei chuan thian angin ka en thung. Engmah a sawi ngai lo chu ka lawm a, sawi se zawng. Ka fapa min duatpui sia, hnar har ka ti dawn lutuk. Fapa ka neih tawh vang pawn a ni mahna, mipa lam hi ka ngaihtuah hauh lo. Ka fapa te bazar ang aw tiin ka fapa chu ka siam mawlh mawlh. Zan Dariat a per fel chiah a, amah nen bazar dun hi ka nuam tih ber a ni. Chhun lamah sushi dawrah ka thawk thin a, zan lamah ka awl thung. Seni hi zan lamah hna thawk a, chhun lamah a awl ve leh thung a, kan indaih zai phian zel. Dar engzatah ngin lo haw nang? Mut chhuak aw taka Seni in a tih chuan kan rei loh tur thu in ka chhang vat. Hnathawh ngai a nia, ka huphurh pui tak zet. Ka fapa chu car ah chuan ka thut rem tir a, car chu ka khalh chhuak vat. Hun hman dun hi kan nei tlem thei lutuk a, hetia bazar dun hi nuam ka tih ber a ni. Hna ka thawh ngai si a, min hlat ka duh hauh si lo. Kan mamawh chu ka la khawm mawlh mawlh a, Austin pawh kawr ka lei leh ta teuh. Fa ka nei a, rual awh lo nat zia hi ka hrethiam chiah. Mi neih ang an nei lo ang tih hlau em em in kan awm reng mai a ni. Target atangin kan chhuak a, ka bawr ngang mai. A tlai ve deuh tawh vangin ka ngaih a tha chiah tawh lo. Ka fapa thung chu la meng kar a, kan chhuah dawn khan a muhil miau a. A mut chu la chhuak lo nasa ang chu. Ka thil lei ka dah fel zo. Austin thut rem tir tura car ka hawng chu Baby girl tiin ka hnung lam atangin min rawn ko a, ka phu nasa lutuk. Ni lo, tu aw nge nih ka hre chiang lutuk. Ka hawi let a, ka thil hmuh vang chuan ka phu chiang kher mai. Mitmeng hriatthiam har zet hian min melh a, ka taksa chu rawn khur nghal hlak hlak. Keimah min en loin ka fapa ka pawm mek lam chu hawi a, harh chhuak vatin Austin chu ka awmah ka kuah bo hmak. Hmanhmawh zeta driver seat lam ka pan chu misualpa chuan ka darah rawn vuanin a lamah min pawt hawi sawk, a na lutuk. A mitmeng chu dur leh khup tawh a, ka hlau tak zet. Zawhna pakhat ka zawt ang che. Dik takin min chhang dawn nia, a ti fiak that a. Ka hmai a lum thla nghal pap. Ka fapa ka pawmna chu ka ti nghet zual sauh a. Ka fapa hi ka ta chauh a ni, tuman min laksak thei lo, ka ta chauh a ni. Ka fapa ni em? Dawh thei lo tih hriat tak hian a au thawt a, ka khur nasa mah mah. Engmah ka sawi thei lo. Ka hrawkah hian bawk lian deuh awm ang mai a ni. Lu thing vak vakin a nih loh thu ka sawi a, mahse. A thin ka ti rim zual sauhin ka hria. A mitah chuan min thah chakna bak ka hmu lo. Vincent a tawk hrih, tih tur kan nei. Hei hi ni lo. Mipa pakhat chuan kan bula dingin a rawn ti a. Ka dar a hmerna chu na tawh lutuk. Kan mi nun rawng pa chuan inseh ruh chung chungin ka dar a vawnna chu thlah a, ka thaw hak. A bula ka awm chhunga ka lo chan nasat zia ka hre chhuak chiah bawk. Min thlah chiah chu remchangah la in kalsawn ka tum a, a thusawi avang chuan ka ding chawt. I bo rei chuang lovang. Darkar thum. Darkar thum chhungin ka rawn zawng hmu leh tho vang che. Zawi tak si hian a rawn ti a, a thusawi chu a ti ngei dawn tih pawh ka chiang lutuk. Ka fapa pawh a thutna a thut tir tawh lem lo chuan ka tlan chhuak nghal vat a. Hetiang reng renga ka tlan chak pawh hi ka hre ngai lo. Ka fapa chuan min en ve ngar a, thil hrethiam ber ang mai hian a ngawi kar thung. He ka hlimna neih chhun hi min laksak ka phal tawh ngai dawn lo. Ka venghim tlat dawn a ni. Ka duhthu ngei a ka hrin a ni a, ani chuan a laka ta min chhuah tir tawh. Ka awm danah hian sawi buai thei a nei tawh lo, ka ta chu ka ta ni reng ang. Vincent POV. Buaina i nei em ni? Claire tlan chhuak lai ka en reng lai chuan Kevin chuan a rawn ti a, a lam ka hawi vat. Hrep hian. Thisen chhuah chakin ka tui hal tih hria se chu min dang hauh lovang. Kha naute nen khan mak tak maiin inzawmna kan nei ang tlat a hriatna ka nei a. Claire khan ka fa a ni lo ti mah se, a mitmeng atang khan ka fa ni tih ka ring nghet hmiah. Sawi buai a ngai lo. Ka fa nih ngat chuan ka la tho tho ang. Kha nu kha tunah lo chhui nghal ang che. Darkar khat chhung hun i nei. Ka ti hrawk a. Tunah hi chuan min be tam lo se a ti fuh zawk ang. Ah, ka rilrua thil awm hi a dik lo tih min hrilh teh a tih chuan ka nui hak a. Ka thinrim lai ber pawh a min hlau ngai lo hi chu a sim a ngai viau tawh. Boss, Brody chu a lo chhuak a nia. Creep in a tih takah chuan ka tawng zui ta lova. Ka thisen so but but bawk nen khawih tur ka nei tih ka hre leh chiah. Target lam chu ka pan a, kan mi hnai sai lo pa chu hmeichhe kuah chung hian a rawn chhuak a, zan in hian ka that ngei ang. Ka lang u. You fucking shit. Khawiah mai tlan bo chuang lovang tiin a ke ah chuan ka kap a. Hmeichhe au ring zet chuan ka beng a ti na thei hial. Ni khaw hre lovin ka siam a, an buaipui zui turin ka dah hmiah. An ti fel dawn tih ka chian vang pawh ni mahna. Tucker chuan a hna a hlenem tih chian ang che u, ti supin ka inkhalh haw zui nghal a. Claire awmdan kha ka ngaihtuah a, steering chu ka chum zui pawp pawp. Hrep hian a tlan chhe rei chuang lovang. Hlim tih hriat taka inkhai bawr ṭun chunga a naute pawm ka hmuh khan thinrimna in ka khat a. Mahse, engvanga thinrim nge ka nih ka inhre lo thung. Kan sex hman dun ka ngaihtuah chhuah phah hial bawk. Invenna engmah ka hmang lo a, a la virgin ngei bawk a. Ka fa a nih theihna chance a tam tih chu phat rual a ni lo. Tih luihna ka hmeichhe khawih hmasak ber a ni. Tu hmeichhia mah hi ka la sual lui ngai lo. Mahse, Claire thung chu a dang a. A taksa ka sik hlek pawn tisa chakna in ka khat a, tawrh a harsa tak zet. Ngawi ran chung siin a huaisen viau lawih a, a mize hriat thiam har zet hian min ti buai reng chu nih si hi. Ka hma a Brody, min phatsan tu thi hnuanga thu chu ka melh ran a. Zam hmel a la pu eih lo. Khawngaihna nei lek lovin ka che duh hial mai thei a ni. I thil tihah khan i chian ngei ka beisei tia ka zawh chuan a nui suk. Ka naute zingah pawh a huaisen ber kha a ni thin reng alawm. Ka chiang e, mi rawn zawng leh ngei ang tih pawh ka hria alawm. Ka tawpna tur pawh ka chiang e, mahse ka inchhir lo. I sal anga hnathawh ai chuan thih chu thlan awm zawk. Huai taka rawn tih chuan Krip kut chu thawi nghal fua a. Ani pawh chu a hmel atang chuan a thinrim ve hle tih hriat lutuk. I duhthlanna ah he pawl pawh hi zawm i nih kha. Tumah dem thei i ni lo. Tumah hi sal angin kan inngai lo. Nang chiah hi i ni sal chu. Rinawm tak khan awm la tha mai tur. Tunah chuan phatsantu bak i ni lo, a ti hrawk a. A la nui cheu chu ka thinrimna ti zual ngang mai. Mahse a thil duh chu sawi zo phawt rawh se. Ka silai mu chu ka thun mawlh mawlh tho va. Krip, ka unaupa vek in ni lawm. He pawlah hian inhlim emaw in intia. Mahse hlimna tluantling in nei thei ngai lo. I nunna in a tawrh phah hial tur khawpa thil hlauhawm in tih a ngai thin a. Mahse, chu chu in duhthlanna a ni leh chuang lo. Mi kan that thin. Mahse, chu chu ka nunah inthiam lohna nasa lutukin min chenchilh thin asin. He kut hian mi a thah apiangin hreawm tihna in ka khat thin asin. He he hna hi ka dam chhunga tih atan chuan a nasa mah mah a ni. Sum leh in ka nei pawh ni mai thei, mahse a pawimawh ber chu hmangaihna a ni. Chu thil chu he pawl hian a hnawl hmak si lawm. In tlan bo theih lai hian tlan bo rawh u. He hmunah hian in dam khaw chhuak zo dawn lo. Ka thinrim insum zo tawh lo chuan a banah ka kap a. A na tuar thawm chuan min ti lawm tak zet. Hmangaihna maw ka hrethiam e. Hmeichhia kha lo hruai rawh u ka ti a. A hmel a inthlak danglam nghal hlawk. Hlauhna a ni, chu chuan min ti thinrim zual sauh. Boss ti suh, khawngain ani hi chuan i pawi a khawih hleinem. Kei hi lawm i thil hralh rawtu chu. Ani saw chu chhuah rawh tiin a au chiam a, a tlai tawh mah mah. Hmeichhe lam chu panin silai chuan ka tin a, a khur deuh hlak hlak. Chu chuan Claire min hriat chhuah tir a. Ka tinna chu dah thlain Crip chu silai ka pe ta zawk a, ka signal nghal zeuh. A hrethiam tih hriat takin a nui suk a, a hruai chhuak zui nghal. Chhuat a lo chap mek Brody chu enin a hmaah chuan ka thu thla a. Rawn hawi chhuakin ka mitah tak min rawn en a, a inseh ruh nasa hle. I thinlung hi an la tihchhiat sak ang che. Chu hun a thlen chuan na ngawih ngawih in i awm ngei ang. Chu chu i laka ka an chhia nih chu a tih rual chuan Kevin in silaiin a rawn kap nghal zawt zawt. A bak chu ka lo buaipui ang kal rawh. Chris hnenah i file duh chu awm a tih chuan ka tho a, room chu ka chhuahsan vat. Krip in min hmuh chuan min pan a, min ko nghal zat. That suh ang che u, ka ti a. Hmeichhe that hmeichhe that thin kan ni lo miau. Ka room ka thlen rual deuh thawhin Chris chu rawn lut ve a, file chu min pe nghal vat. Naute hming ka hmuh chuan ka fa ni tih ka rinna zual sauh a. Austin R. Johnson Couch ah chuan thu thlain ka mit ka chhing vang vang. He nu Claire teh hrep avang hian ka buai a nia. Ka thin chu rim tak zet. Ka fa pawh chu lo ni ta teh reng se. Engvanga a nu leh pa thattu fa chu pai tlang duh ringawt nge ni ang tih chu ka zawhna lian ber a ni. Fuck ti hrawkin inbual turin ka lut a. Ka rilru nu bulh bulh hi tih reh vat a ngai. Chuti nih loh chuan kha Claire kha a in atanga pawt chhuakin ka that duh mai ang. Claire POV Claire, eng ei hriat a, thil dik lo a awm em ni? Ka fapa mu lai khur hlawp hlawpin ka en vang vang a. Sunny-in ka chala rawn pen nghal fawk, a lam ka hawi vat. Khua var tawh, mahse hma lutuk tawh lo. Ani pawh lo haw ve chiah a, ka lo la meng chu mak a ti ve ngang ni ngei tur a ni. Kan mi nun rawng pa vang khan tun thlengin ka la pangai thei lo va, a thusawi te khan min ti hlau tak zet. Ka fapa hi min laksak ang tih hlauhna in ka khat a, dawih zep ka inti rilru hle bawk. Engmah ni lo ka tha, ka ti a, a rawn ner nghal vak ringawt. Min zawt thui lo se ka duh tak zet. Khawvelah dawt i heh ber. Chu lo rengah dawt i sawi thiam lo hrim hrim. Ka velh hma che hian sawi vat rawh, Hmeli, tia a au chiam chu a ka chu ka hup a. Bengchheng lo turin ka ti a, a la au ring zual sauh zui leh nghal. Austin vangin ka tawp ang. Mahse tunah min hrilh duh lo a nih pawn nakinah min hrilh tho tho a ngai ang. A tih chuan thaw hakin inbual turin ka kalsan a. Shower hnuaiah chuan ka ding vang vang. Kha misualpa min khawih luih lai chu ka ngaihtuah a, ka na ngawih ngawih. Ka engkim min laksak a, sawi leh chuan tur pawh awm lo. Mahse ka fapa hi chu ni lo ve. Ani hi chu min laksak ka phal tawh lo. Austin pian hma kha chuan hlim tak pawhin ka nui thei lo. Ka engkim ka chan leh hnua ka thinlung ti lawm a, hlim taka min nuih tir leh theitu chu ka fapa chauh hi ni. Tunah chuan he khawvela ka thil neih hlu ber leh tha ber a ni tawh. A tir ni lo, tun thleng pawhin ka fapa lo len hunah a pa chanchin min zawh hun tur te ka ngaihtuah a, ka chhan dan tur thlengin kha khan ka nuna i tih pik vek thin a. Ka zia tawh viau a ka inhriat laiin kha misual pa kha rawn lang leh a, ka haw tak zet. Ka fapa nia, ka ta chauh ni turin ka duh bawk. Kha misual pa chanchin kha engmah hre lo se ka duh bawk. Chhekeh nu, Sunny in a tih chuan ka phu zuk. Enge chhekeh pa ka lo ti ve vat a. He nu han thawven dan em em hi chu aw. A hah ber pawh hian a nui reng. Ka ko mai mai che a la ti zui a. He nu han chimawm dan em em hi chu aw. Austin pawma pawna ka chhuah chuan Harvey pawh a car in a lo thleng chiah a, ani hi Sunny bialpa ni. Kum hnih vel chuan inzui tling ve tawh a, kan inah rawn leng fo va. Austin nen pawn inngaina viau. Kan bulah dingin Austin chu rawn pawm vat a, ani lah chu lo nui nghal sun sun. Mipa leh mipa hi chu an lo inkawm ngeih nge nge niin ka hria. Inchhung ka lut ve tur chu ban tha chak zet hian min phih dawr a, ka pai nghal nawk bawk. Ka mi hmuh vang chuan ka buai leh vek tawh. Vincent POV. In chhuahsana car a ka lut tur chu Kevin chuan min lo ti ding a, ka rum nghut. Vawiinah meeting kan nei tih i theihnghilh em ni? a tih chuan ning zetin a lam chu ka hawi a, ka ngawi reng. Kei aina upa a, min nau chei viau thin. A boss ka la ni tho tih a theihnghilh thin erawh hi chu ka lawm viau lo. Khawiah nge ka li tum? Meeting kha chu lo buaipui mai rawh ti nghutin car car chu ka hawng a. Ka thu lut chu ka darah min rawn pawt ding nghal vat. Ning zetin ka vai thlak sak a, ka dawh theihna a pan tawh lutuk. Creepin a zui ang che a tih chuan Fuck Kevin ti hrawkin ka tlan chhuak a. Christy-in address min pek lam chu ka pan vut, kham awm lutuk. GPS tawpna zawna ka ding chu ka hnungah car ding thawm ah chuan a rawn ka hawi vut a, ka steering chu ka hnek pawp. Hrep hlawm hian an lakah hian ka lo fel mah mah a ni. Min zah loin ka thu an zawm lo tial tial mai. Ka car ah chuan Krip a rawn thu lut a, melh pawh ka melh peih lo. In lam ka en chuan Claire chu nau pawm chungin a rawn chhuak a. Car atanga chhuah ve mai ka tum chu an in kawta car rawn ding avang chuan ka chawl dat. In haw lo tih hriat tak an awm chuan ka kut chu ka hum ruh ngawt ngawt hrep hian. Saw saw naute pa chu nih hmel, Krip in a rawn tih leh ngat phei chuan ka insum thei tawh lo. Car atanga chhuakin Claire lut tur chu a banah ka man a, a mak ti hmel chu ka nuih suk. A hmelah min hlauhna rawn lang chuan min ti thinrim zual sauh va. Saw mipa phiang sen a hmuh sawn a eng sawt sawt thei a, kei min hmuh ve thung chuan hlauhna mitmeng chiah min thlah. A au tak tak hma chuan a ka ka hup sak a, car lamah ka hruai phei nghal. A chet ve sek chuan chet a ti harsa ve lutuk. Ka kuta mittui tla chu ka hre chiang viau a, enge a chah belh em em chhan hi niang le? Keimah in ka ching fel thei. In hi lo veng ang che u, Krip bulah chuan ka ti a, a bu nghat. Claire chu car chhungah nam lut rawk rawkin hmanhmawh zetin ka inkhalh chhuak a. A hlau lutuk chu au chul mai, ning zetin ka vin nghal hrawk. Ka penthouse ah ka ding a, eng khaw sawi set set lovin ka pawm chhuak nghal nawlh. A tal zawng chuan ka bawia chu lo tang tha ngang mai, ka nui ta suk. Couch ah chuan ka thut tir a, a ngawi ngal mai. A ngawi ta daih chuan min ti hrilh hai let zawk hial mai. Claire POV. Ka hma a ding chu a hmel pawh ka en ngam lo. Ka thu ngawi reng tawp. Ka hruk vel chu na ut ut mai, ka ta chhuak lutuk bawk. Min thah ka ring nghet bur tawh. A wine in na no chu vawm keh chhuai a, ka phu nasa lutuk chu ka au chiam a. Hlauhna in min tuam khat leh vek tawh. Fuck! Ka dawh theihna fiah tum ziah suh. Naute kha ka fa ni em tih ka hre duh, a rawn ti hrawk a, ka mit ka chhing sawk. He mihring pa hi ka hlau a ni. Ka mitthla ah ka fapa hmel chiang takin ka hmu a. Ama min ti lai te chu ka bengah a rawn ri nawn tluk tluk. Ka fapa hi ka ta ni. Ka fapa vanga intipau khauhin mit ka ming a. A mit meng rapthlak leh tawrhhlelh awm zetah chuan ka melh a, mahse ka tha chu la khur reng tho. Kan in atanga ka chhuah atang khan ka chungah thu neih nei nei tawh lo. Ni lo, i nei ngai lo hrim hrim zawk. Chuan naute, ka fapa i tihna ni ngei ang maw? A pa i nih i lo inbeisei a nih chuan duh tawk rawh. Min chhuah tir atang khan kum a liam tawh. I fa a nih theihna chance a awm lo, ka ti ve tan tan a. Kan misual pa hi mi mawl a ni lo. Tunah pawh hian eng emaw tak chu ngaihtuah leh tawh ngei ang. Kei hian ka bum reng thei dawn lo tih ka hria. A nui suk chuan ka hlauhna ti nasa zual sauh va, huaisen turin ka infuih mawlh mawlh. Mi a ka ni lo Claire. Naute kum, pianni leh thla thlengin ka hre vek tawh. Darkar thum chhung ka tih kha. Ka rawn pan mai duh lo mai mai zawk che. Min bum tum buai lovin sawi la, i fapa bulah i awm rei thei zawk ang tiin a hnung atangin silai rawn phawrh a. Chhuatah chuan a theh thla zui zat. Thaw hakin ka hmui ka seh zeuh va, he mihring hi ka haw tak zet. Min kaltir mai rawh khawngaihin. I pawisa pawh kha ka pe let ang che. Ka nunah hian rawn inrawlh tawh suh tia ka ngen chuan a thin ka ti rim zual sauh tih hriat lutuk hian a bek a rawn pawng nghal ṭawlh ṭawlh a. He mihring hmaah hian awm dan tur pawh ka hre tawh lo. Ka zawhna che chu chhang vat mai rawh a rawn ti leh hrawk a, a au ti tih tawh. Thu dik i sawi hma chuan he in hi chhuahsan ngai lo vang. Chuan naute kha ka laksak bawk ang che. A hmaia ben chu ka chak lutuk. A mi zia la ngai reng, nun rawng. Khawngaihna nei lo, rap thlak lutuk. I fa nih loh chuan lak ngawt na chhan tur i nei lo. Hlauthawng zet chuan ka ti a. A hmel atang hian a fiamthu lo tih ka chiang mah mah. A kekawr atangin phone a la chhuak a, mang ang takin eng nge tih tur ka lo zawt mawlh mawlh. Crip, naute, a ti chiah chu ti lo turin ka lo ngen mawlh mawlh. Ka mittui rawn tla chu ka haw tak zet. Aw, i fa ni, ka ti chuai raih a. A phone biak lai pawh ti tawp zui. Ka lam a rawn hawi a, hnuai lam ka melh ngar thung. Chhunzawm zel tur.